Falkland Presbyterian Kohhran Media and Documentation Sub-Committee hmalakna in tun tumah hianin kan Kohhran Upa zing ami Upa H Malsawmtluanga kawmna hun kan nei thei dawn a, a hmasain Upa Sawma chibai le. Chibai le. Zawhna te in zawt than nghal mai ila tiraw. A hmasa ber atanin pian leh murna eng khawi khaw chhuak ngei ni a tih vel te kha min han hrilh la a chhang e. Kei hi Mizoram hmarchak kil Kawlbem khaw chhuak ka nia Kawlbem khua ka sei dian a. Amaherawhchu ka unaute dang ang lo deuh hlekin kei hi Ka nu leh pa te hian ngopa damdawiinah min nei tlat mai a, chutiang chu ka nei a, chutiang chuan Kawlbem khua Seilian ka nei a. Kum 2002 March thla tawp ah khan Falkland vengah hian an rawn awm a, ka chhungte rawih chu kum 2004 kum tirah an rawn pem thla a, chutiang chuan chhungkuain kan awm ho ta a, chutiang chuan Falkland vengah hian kan rawn awm ta a ni. Kawlbem kha tunah hianin Saitual District ah tiraw a awm. Saitual District ah. Chuanin khami bikah khanin kan zawh leh duh che chu 2004 ah khanin i chhungte rual khan i lo chhuk thla ve nghal tihna a ni em? Ni lo ve a hma khan 2002 ah khan En a 2002 kan rawn phei a. In te kan sa a, chumi hma zawng chumi chhung zawng chu kan awm a. 2004 ah khan ka chhungte an rawn pem thla ve ta a ni. A ni chu. Tunah chuanin i nu leh pa hming leh unau te engzah nge ni a tih te kha min han sawi sak leh ta che. Ka pa hi Upa Kapthanga a ni a, Kawlbem Kohhran Upa a ni a, kum 1989 ah khan nem ngheh a ni a. Ka nu hi Biakveli a ni a, min boral san tawh a, kum 1996 kua sarih Zawk a nih chu a min boral san a ni hi thlarau mi tak mai a ni a, chutiang mi chu a ni a. Unau hi pariat kan ni a, hmeichhia panga mipa pathum kan ni a. Mipa hi naupang lamah kan piang a, pathum a zawnin kei hi a naupang ber dawttu mipa chuan a lai ka ni. Naupan i naupan laiin eng ang mizia pu nge i nih a, eng ang nung eng ang nungchang nge i neih tih kha eng min han hrilh leh ta che. Lo awm e. Naupan lai hian naupang harh ve pangngai hi chu ka ni ve mai a. Amaherawh chu hmun hrang mahni inah hi chuan kan harh tlangpui a. Hmun hrang mi bulah erawh chuan mi ngawi chawi ve tak mai hi ka ni a. Naupan lai hi chuan mipa naupang tih theih ang zawng zawng hi keini chu thingtlang a sei lian kan nia, thingtlang naupang kan nia kan ti thei vek mai a, naupang inkhelhna chi ang zawng zawng leh khatiang chi zawng zawng kha kan ti vek thin a, chutiang chuan hun kan hmang a, harh lo han tih ah chuan dawt kan sawi mai awm ang e, mahse harh ve pangngai tak ka ni a, chutiang mi chu ka ni. Amaherawh chu nu leh pa sakhaw mite an lo nih avang hian ti a ti lo awm tur erawh hi chu min hrilh hre thin a, chutiang chuan nungchang tha famkim mah ni lo ila Pangngai tak hi chuan hun hi chu kan hmang ve thin. Nungchang pangngai tak chu kan hmang ve thin ka hria. Umm ni e, kha i pa kohhran upa a ni tih kan hria a, fate enkawl chungchangah pawh enge an thiam hle turah ngai la chhan chu hei fapa upa an nei thei che nia a ropui hle mai. A dawt lehah chuanin zirna leh hnathawh chungchang te kan sawi chho dawn ang a, zirna chungchangah hian sawi tur tam tak a awm theiin ka ring a, tin tuna i hnathawh chungchang te pawh min han sawi sak leh ta che. Zirna lamah hi chuan thui tak hi ka zir hran lem lo va, i chhuan tur em em ka nei hran lem lo va. E pawl atangin pawl sawm thleng hi Kawlbemah ka kai a, sikul ka kal a. Chutiang chuan pawl sawm matric kan pass zawh hnuin Aizawl lamah chhuk thlak a ngai a, zirna awm loh vangin KM Higher Secondary School ah rawn tan leh a, chutiang chuan hun ka hmang a, Secondary Higher thleng ka kal a, a bak hi chu eng emaw chhungkua leh thil dang avangin chhunzawm. hi chu ka duh viau na eng emaw avangin ka chhunzawm ta lo va. Chumia ka zawh tawh hnuin thil dang eizawnna lam dap ila thangah thil dangte training ila a thang tih rilru te neiin chutiang chuan ITI lamah hian certificate course Ka va zir a, chu chu kum hnih a ni a, ka zo a. Amaherawh chu ka thil va zir taka kha eizawn nan ka hmang hran ta lem hlei lo a, chutiang chuan hun ka hmang chho ta. A tul thu rem chang chang ka thawk a, chutiang chuan hun ka hmang a. Chumi ITI a ka zawh hnu eng nge maw a khan Lunglei radio ah sawn ka ute duhsakna in Hun rei lo te ka va thawk zuk a, ka va awm a. Mahrawh chu ka khua, ka ni lungleng mi kan ni a niang chu lung hi leng thei em em mai a, ka awm rei thei loh chu tu hran ni se a awm hran ka thiam lo niang chu, chutiang chu a nia, rei ka awm lo va. Chutia ka rilrua rawn awm fo thin hi chu mi hnathawh te, mi zingah te hna kan thawk a ka awm thin a, kan thawk ve bawrh bawrh thin a. Chutah chuan ka rilrua awm fo thin chu Hnathawk a mi te inhlawhna siam sak theitu nih hi ka chak thin khawp mai a, chutiang chu ka rilru a ni a. Tunah hian Pathian khawngaihna zarah keimah hi chuan hnathawh thil dang em em sorkar lamah te chuan ka thawk hran lem lo a, Kuari lam ka enkawl a, chutiang chuan hnathawk hi engmaw zat ka nei a, tunah hian chutiang chu kan dinhmun a ni a. Nitin Chu lam chu buaipuiin hun ka hmang a, kan nu erawh hi chu sikul lam buaipuiin hun a hmang a, chutiang chuan a chang leh sikul lamah thil tul ang te kan thawk lawp lawp a, chutiang chuan chang leh kuari lamah te kan kal a, chutiang chuan hna thawh em em chu chu ka thawh tlangpui chu a ni deuh mai a. Tunah khanin In nu chungchang tlemin thai lang a, chip chiar deuh zawkin kan la inzawt tho tur a ngai ila. In nu kha ka lo hriat danin school principal a niin ka hria a. In nu school eng nge an school hming te emaw kha sawi a rem em? A rem e. Ni hi private school a nia, Bethlehem ah sawn a awm a. Genesis English School tiin hming an nei a, chutah chuan enkawl a ni. Umm ni e. In nu eizawnna pawh tha takin i support thei a ni tih a hriat a. Umm chuanin tunah chipchiar deuh hlekin han inzawt ta ila, in nu nena in intawn dan te leh i nupui hming te leh eng nge in fa eng ang nge in nei a tih te kha min han sawi sak leh ta che. Kan ka nupui hi Lalchhanhimi a ni a. Ni 28 thla sarih 2011 ah tuna heti laia kan biakin ah hian kan innei a. Khanglai khan biakin a innei hmasa ber kan ni a helai kan biakin ah hian. Biakin ah mi min duhsak tu te inneihna lawmpui tur leh hriatpui tura rawn kal te min duhsakna zarah biakin kan lo leng lo deuh hlek a. Partition kha thar a nia, hrih a ngai si a, khami tum khan An va chhiat ta bur bur mai a, innei e ti lo hi chuan char tin bung nen partition khan an vaw chhia kha ni deuh mai a, chumi hnu rei lo te a kan upa ten an siam tha leh a, chutiang chuan kan in 2011 ah kan innei a ni a. Falkland Presbyterian Kohhran biakin heti lai kan insawn thlak hnuah chuan innei hmasa ber kan ni a, chutiang chuan hun kan hmang a. Tunah hian Pathian malsawmna dawngin fapa pathum ka nei a, chu chu kan fa nih dan chu a ni mai awm e. A nih chu. Pathian rawngbawlna kawnga bul i ṭan chhoh dan han inzawt chho leh dawn ta ila, tin Kohhranah eng nge chanvo i chelh hmasak ber te i la hre thei em? Khatiang te kha i la hria nih chuan min han hrilh leh ta che. Umm, a hre thei e. Nia, tlemin rei deuh, a chip chiah deuh hlekin sawi ta ila. Kohhran rawngbawlna ka nei hmasak ber hi han ti ta ila, khilam Kawlbem Kohhranah khian kum 2001 ah intermediate zirtirtu ah min ruat a. Amaherawh chu ka chelh tluan thei ta lova, helamah zirna avanga rawn kal thlak, Aizawl lama chhuk thlak a ngaih avangin Khami zirtirtu ka nih te chu a kum tluanin ka chelh thei ta lo va, chumi anih vang chuan kha kha ka rawngbawlna chelh hmasak ber ah a ni ta sela. Falkland Kohhranah hian kum 2009 atanga 2016 chhung hian Finance member ka ni a. Chutiang chuan 2006, 2008 ah khan Junior Department Secretary in ka awm a. Kum 2008 ah Senior Department Secretary in ka awm leh a, 2009 ah Intermediate Department Leader in ka awm a, 2008 zawk kha Junior lama kan tel lai zawk kha ni mai awm mang e. Kum 2011 atanga 12 chhung hian Puitling lam Assistant Secretary in ka awm a, 2013 atanga 16 chhung hian Puitling lam Sunday School Secretary ah ka awm a, 2017 ah Sacrament Department Leader in ka awm a, chumi hnu lamah Synod sum vawngtu ah Ka awm a, tualchhung sum te kan vawng a, chutiang chuan Kohhran Secretary ah te kan tang leh a, chutiang chuan Sub Committee hrang hrang Committee Chairman ah te kan awm chho a, chu chu ka rawngbawlna tun dinhmun leh hun kal ta ka lo chelh tlangpui chu a ni e. A nih leh kan zawhna a lehpek atan chuanin i bial huap emaw Presbytery a ni emaw Synod huam chhungah enge Mawhphurhna leh nihna lo chelh tawh te i nei em? Khatiang ang kha a awm a nih chuan min han sawi sak leh ta che. Vale. Bialah hian Bial Sunday School Secretary a ni tawh a, Assistant Secretary a ni tawh bawk a. Bial Treasurer Synod sum vawngtu ah kum hnih chhung ka awm a. Bial Standing Committee ah hian 2019 atanga 2024 thleng kum ruk chhung ka awm a. Hetah hian kan Bial puipa zinga ka tel kum hnih chhung bial Synod sum vawngtu ka awm chhung huam telin kum ruk chhung ka awm a. Chutiang chuan tunah hian bialah hian Bial Sunday School Committee chang tunah hunah Bial Sunday School Committee ah ka tel mek a. Presbytery ah hi chuan kan Standing Committee ah term khat ka tel a. Chu bakah Presbytery KGP Meet Committee ah hian tum li emaw, tum thu emaw ka tanga kum hi ka sawi thei chiah ta lo va. Chutiang chuan Bial KG Presbytery Meet Committee ah ka tel tawh bawk a. Synod lam erawh hi chu kan la junior deuh hlek a, chutiang a mawhphurhna leh telna engmah ka la nei hran lo ve. Bial leh Presbytery huam chhungah pawh nihna lo chelh nual tawh a. Tin, Branch KTP Christian Thalai Pawl rawngbawlna ah hianin Branch a ni emaw, Bial a ni emaw chungah chuanin eng nge chanvo i lo chelh tawh te, OB kum engzat nge i lo nih tawh tih te khatiang te kha min han sawi sak leh ta che. Umm a lo awm e. A kan tlin vang leh kan fel vang ni lovin nia KTP ah hian kan hun tam zawk kan chhangchhiat hun lai zawng zawng hi kan lo hmang ral a. Branch KTP ah hian Treasurer post tih loh hi chu ka chelh kim vek a. Branch KTP ah hian kum 2004 atangin ka tel tan a. A tir ah kha chuan 2004 ah kha chuan Branch Committee member ah an hruaituten min ruat a. Chutiang chuan kan OB thenkhat te hna avang te a kalsawn a ngaih avangin insawn te lo tul tak avangin 2004 ka tel tir atangin OB ka ni zui nghal a. OB post hi Kum 16 chhung OB ah hian ka awm a, Branch Committee a ka tel hun chhung zawng zawng hi kum 17 chhung Branch Committee ah OB post te nena belhkhawmin ka tel a ni a. Chutiang chuan Keini Branch KTP kan kohhran hi post by post a inthlang thin kan nih avang hian post hi chelhkim hi har khawp mai a, chelhkim thei loh tluk a ni a. Hei kohhran dang te ang lo tak maiin keiniah hi chuan post by post hi kan inthlang tlangpui a. Vawi khat erawh hi chu paruk inthlang chhuakin post insiam rem turin ruahmanna kan han siam a, kan han insiam rem a ni a. Amaherawhchu Keini kohhran hi khatiang lam kha chu kan tihmi a ni vak lo a ni maithei a, kan zawngchhang lo deuh em tih theih leh kan ti chhunzawm ta lem lo a ni. Chu chu Branch KTP a ka tel dan tlangpui ni ta se la, Bial KTP lamah hian Thuampui Pastor Bial 2006 a din Bial thar hawn a nih atang khan conference zawh atang khan Bial committee ah ka tel chho ngar ngar a. Chutiang chuan kum 2001 thleng Bial committee ah ka tel a. Khang kha lai khan Bial tunain a zau a, Zuangtui ho te nen sawn kan inbial lai vek sawh a nia kan han tel lai chu Amaherawhchu kan chhuah hma erawh hi chuan bial then tet siam rem a lo ni tawh bawk a. Chutiang chuan bial committee ah hian a tel zawn rei bel ka ni thei ber ka ni thei ang em maw tih te rilru ah chuan ka nei a, mahse ka ni kher lo thei bawk a. Bial ah hian Treasurer leh Assistant Secretary post hi ka chelh lo va, a bak zawng erawh hi chu bial ah pawh hian post hi ka chelh a. Kan sawi tak ang khan, ni chiang kan sawi tak ang khan post by post a inthlang bial te kan lo nih thin avang hian post hi chelh kim hi harsa khawp mai a kan sawi tak angin chumi ni vang chuan an chelh kim thei lo a ni a. Bial KTP ah hian OB post hi kum sarih leh thla thum ka tel a. Bial KTP a committee member khami OB te nen ka tel zawng zawng hi kum 15 chhung Bial KTP committee ah ka tel a ni. Heng zawng zawng hi kan tlin vang te, kan fel vang te a ni lo a, Pathian kan tana that em avang leh a mite tana inpe Pathian vang a ni tih ka sawi duh a ni. Branch Committee a luh atanga OB ni nghal ang kha chu ih Mizoram chhungah pawh hianin branch hrang hrangah pawh hianin an tam lo hle ang tih a hriat theih a, tin KTP rawngbawlna kawngah te ih a bikin Falkland branch tan chuan hruaitu pawimawh tak i ni tih a hriat a, i chhuanawm hle mai. Tin Kan zawhna dawt leh atan chuanin Kohhranah hianin thuhril rawngbawlna hna i ṭan hun te i la hre thei em? Chutiang i la hre thei a nih chuanin eng nge min sawi zau sak duh te i nei a nih chuan min han sawi sak leh ta che. Kohhran inkhawm ah hian ka thusawi hmasak ber hi inrinni zan a ni a, kum 2014 a ni a. A ni leh a thla kha ka lo chhinchhiah ta chiah lo a, amaherawh chu ka sermon buah hi chuan inrinni zana ka thusawi hmasak ber, Kohhran inkhawma ka thusawi hmasak ber tiin ka chhinchhiah thlap a. Sawi tak ang khan a ni a thla kha ka lo ziak lo a, pawi khawpin ka hria a. Chutah chuan thupui ka sawi chu zui tlak Lal Isua tih ka sawi a. Chutah chuan Marka bungkhat chang 16 18 te, Johana bungriat chang 12 te behchhanin tlawhchhanin ka sawi a. Chutah chuan Zakaia, Paula, Tirhkoh Paula te, Petera, Petera te, Levia, Lal Isuaina koh a Pathian tan an inpekna satzia chungchang kha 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 ka sawi a. A hlawkthlak khawpin ka hria keimah pawh. Chuta min zawh tel lo pakhat, tual upa ka nia ka thusawi hmasak ber kan sawi tel lo lo. Tual upa ka nia ka thusawi hmasak ber ve thung chu ni 31 thlaruk 2016 ah Pathian i zan inkhawmah ka thu ka sawi a. Chuta ka thupui sawi chu dam damna kim Isua tih thupui ka hmang thung a. Hemi tum pawh hian Pathian zarah keimah tawkah ka tui viau mai a. Chutih rualin ka thusawi hmasak ber inrinni zan Helai Kohhranin mawhphurhna min pek hmasak ber zana ka thusawi zui tlak Lal Isua tih nen khan ka tuipui khawp mai a. Chuvangin khalaia zuitu Lal Isua zui theitu tura a rawngbâwl tlaka Pathianin min ruat hi a ropui ka ti a. Chu chu ka ni hlawh hlein ka hria a, ka hlawk pawh ka hlawkpuiin ka hria. Khang ka rawngbâwlna hmasa ber tuna kan sawi dawn tak atang te khan ka rawngbâwlna pawh min ti hmasawntu a ni fo a ni. Tual upa a thlan tlin i nih kum te leh Kohhran upa a nemngheh i nih chhoh dan te, nemngheh kum te khatiang kha min han sawi sak leh ta che. Tual upa ah hian kum 2016 May ni 29 min thlang a. Khang lai khan KTP ah khan ka la over lo a, KTP nen kan tel chho a. Chutiang chuan Kohhran upa hi kan tual upa term zawh hmain kan upa ten min dil an dil a. Chutiang chuan Kohhran Committee in a dil a. Ni 14 January 2018 ah Kohhran upa min thlang a. Hemi kum vek October ni 14 2018 ah Aizawl Hmarchhak Presbytery inkhawmpuiin Zemabawk Kohhranah Kohhran Upa tan, Fallen Kohhran Upa tan min nem nghet a ni. Kohhran rawngbawlnaah. Enge pawimawh i tih leh langsar zual emaw nangmahna han vei bik riau te i nei em min han sawisak leh ta che. Nia, Kohhran rawngbawlnaah hian enge pawimawh a, enge pawimawh lo han te an sawi hi har khawp in ka hria a. Kohhrana Kan tel chuan inpek hi inpekna hi a pawimawh ber a, chutih rualin neitu thinlung kan put thiam pawh hi a pawimawh hlein ka hria a. Kohhran hi mahni ta anga en hi a pawimawh khawp mai a, mahni ta anga kan en loh chuan kohhranah hian a tui tak tak thei lo a ni. Kohhran hi mahni ta neitu thinlung pu tur hi chuan tel tam Kohhran ho zinga tel tam a pawimawh hle mai a. Chuvangin Kohhran hi a tel tam apiangin neitu thinlung an pu a, a tel tlem apiang hian eng emaw harsatna leh khatiang tui lohna emaw, Kohhran hlutna emaw, zu pawh lohna hi a awm fo a. Chuvangin neitu thinlung put thiam a pawimawh a. Kan rawngbawlna reng rengah hian Rawngbawlna thinlung pu chung leh Kohhran hi neitu thinlung pu chunga kan tel thiam hi a pawimawh hlein ka hria. Chuvangin chutah chuan kan sawi lan leh duh hram pakhata chu kan rawngbawlnaah hian a pawimawh bera ka hriat hi chu Kohhrana tel tam te kan sawi tak ang khan a ni a. Chu mai bakah ih Piantharna tak tak tel lo hi chuan Kohhrana rawngbâwl leh Kohhrana tel hi harsa khawp a ni a, chumi tel lo hi chuan rawngbâwlna tak tak hi a tel thei lo a ni tih laia kha kan sawi lang duh a. Kohhrana kan tel hian kan nihna kan hriat tel a pawimawh a. Eng chinah hian nge rawng ka bawl a, eng chinah hian nge ka inpek tih hi kan inchhut let a pawimawh hlein ka hria a. Chumi inchhutna tel lo hi chuan Kohhran rawng a rawngbawlna ah hian a tui tak tak thei lo a ni. Chuvangin Pathian ringtu kan nih chuan inpekna tak tak, taihmakna thinlung te Kohhrana kan neih deuh deuh zel te pawh hi pawimawhin ka hria. Chuan Kohhran hnuaia fellowship hrang hrang hi han sawi ta ila, Kristian thalai pawl a ni emaw, Kohhran hmeichhia a ni emaw, pavalai pawl ti ila tin Sangati thleng pawn a ni ang a. Heng rawngbawlna hrang hrangah te hianin eng nge ṭan lak kan ngaihna lai nia i hriat te a awm a nih chuan min han sawi sak leh ta che. Nia lo awm e. Fellowship te rawngbawlna chungchang ah hi chuan nichina kan sawi ang deuh tho kha a ni a. Kohhran ah hian Kohhran thil tihna hian tel tam te a pawimawh a. Kohhran hian ziak kan nei a, Kohhran in kalphung kan nei a. Chung kan kalphung kan thil tum te kan neih te hi enge tih te pawh hi kan hriatfiah hi pawimawh khawpin ka hria a. Chung bakah chuan Pawl, heng fellowship hrang hrang hian pawlin thil tum kan nei a, chung kan pawl thil tum te hi kan hriat chian a pawimawh hle in ka hria a. Chung kan pawl thil tum kan tih hlawhtlin chuan Kohhranah hian tha takin kan rawngbawlna kan ti hlawhtling theiin ka ring a. Chung kan thil tum te ti hlawhtling turin pawl kan tel heng Fellowship hrang hrang kan telnaah hian tihlawhtling tura kan thil tumte kan hriat chian pawh hi a pawimawh a. Pawl hruaitu mahni thil tum hre chiang lo nih te hi a tha lo hlein ka hria a. Chutiang lakah chuan hre chiang turin kan inbuatsaih a, kan inzir zel te pawh hi a pawimawhin kan hria a. Chuvangin heng fellowship hrang hrang te hi Kohhran kutke an ni a, Kohhran mawina an ni a, Kohhrana kan inpekna Thuk zawk nena rawng kan bawl a pawimawh a ni. Chuvangin hruaitu ni ringawt loin thawk chhuaktu, tha thawhtu, engkim hma hruaitu ni thiam tura kan inbuatsaih leh kan inpek deuh deuh hi a pawimawh in a tulin ka hria. Ni e tiraw. Kohhran Chhan len nan chuanin member te hruaitu ni ringawt lovin eng nge member te tel lo chuan kohhran pawh kal thei lo a, chutiang bawk chuanin fellowship te pawh KGP a ni emaw kan hruaitu te chauh awm se khatiang khanin a kal thei chuang lova, chuvang chuanin a tir kan inhman tir atang rinawm taka kan inhman zel kha a tha ber a ni tiraw. Chuanin kan zawhna leh Peke tan chuanin khawtlang hruaina kawngah hianin eng nge hruaitute i lo ni tawh thinin kan hria a, chungah chuanin eng nge i chanvo chelh tawh te leh eng tiang term eng zat chhung nge i hruai tiang khatiang ang kha min hrilh theih chuan min han hrilh leh ta che. Ale. Khawtlang hruaina hian ka tel tam lo khawp mai a. VC nih lai kum 2009 atang khan kan tel chho ve a. Khanglai khan term khat kan tih hi kum thum chhung a ni a. Khami 2009 atang khan VC ah secretary in ka awm a, secretary ah ka tang a. Hemi kan term hun lai hian Aizawl Municipal Council a lo pian tak avangin VC kha Local Council tiin an thlak a. Term tawp thleng secretary in ka tang a. Term a tawp hnuah khan Aizawl Municipal Council khan Local Council inthlan hmasa ber a rawn buatsaih a, chu chu ni 23 thla hnih 2012 ah inthlanna neih a ni a, chutah chuan kan hruaitute leh mipuite duhsakna zarah thlantlin ka ni a, chutah chuan kan hruaitute ruahmannain Local Council Chairman hna kan chelh chho a ni a, chutiang chuan Falkland Local Council Elected mipuiin kut an thlak hmasak ber a, Local Council Chairman hmasa ber ka niin ka hria a. Chutiang chuan Local Council Chairman ah kan han tang a, kum pawh kha la upa vak lo a, Local Council Chairman ka nih hian kum 31 ka ni a. VC leh kha hun laia VC leh Local Council ah hi chuan Chairman ah hi chuan naupang ber ka nih ka ring a, chu chu kan dinhmun a ni a. Khang lai khan Aizawl City Local Council Association ah committee member ah min ruat a, chung Aizawl City Local Council Association committee ah pawh khan ka va tel thin a, kan naupang bik viau a ni. Kan committee pui thin te kha chu kum lamah te pawh senior tak tak te an ni a, chutiang dinhmunah chuan hun ka tel hun kan hmang ve a ni a. Ka tel hun chhunga term a hi term hnih ang a ni in a lang a, VC, Local Council, VC Local Council Secretary te nen Local Council Chairman ka nih chhung hi kum ruk chhung a ni a, term hnih chhung khawtlang hemi Local Council leh VC ah ka tel a ni. Kum 2009 a Secretary, VC Secretary i nih khanin khatah khanin tunge Chairman ni a sawi a rem em min han sawi sak ve hrim hrim teh. Rem e, khang lai khan kan VCP ti mai la kan chairman kha Upa Lalropuii Pachuau tuna kan Kohhran Upa min boral san ta kha a ni a, a ni ho kaihhruaina hnuaiah hun kan hmang thin a, a hlimawm thin khawp mai. Tin kha kan hriat angin Local Council Chairman i nih kha kum 31 mi ka ni i ti a, kum 31 mi ni a Local Council Chairman ni thei kha chu enge an tam lo viauin a rinawm a, khawtlang hruaina kawngah pawh enge mi chhuanawm tak i ni tih kha a hriatin ka hria a, tin khawtlang hruaina atana enge pawimawh nia i hriat in hruai lai a ni emaw tun hun angah pawh ni se khatiang anga tha nia i hriat kha min han sawi sak leh ta che. Khawtlang hruaina a pawimawh tih ah chuan tam tak awm theiin a rinawm a, hruaitu chu kan pawimawh hmasa ber teh meuh mai a, chutih rual mipui te pawh hian pawimawh hle in ka hria a, hruaitute hmalakna tawiawm that te hi a pawimawh a, chutiang bawkin hruaitute pawh hian ih thliar bik emaw, duhsak bik emaw, ngam bik emaw khatiang neih hi a chiin ka hre lo va. Rualkhai taka rorelna a kal theihna turin taihmak hruaitute pawh taihmak a pawimawh hlein ka hria a. Chutiang ni lova a peih chin a tel a, peih loh chin a tel a khawtlang kan hruai hi chuan khawtlang hi a famkim zo loin hma sawn zo lo ang tih erawh chu a rinawm a. Khawtlang hruaina kawngah hian taima tak leh active taka kan tel a ngai a, chutih ruala kan sawi duh chu biak nuam nih te pawh hi a ngai a, biak harsa, biak hreawm nih te hi a pawi em em thin a, khawtlang hruainaah hian mi tu pawhin kan nu leh pa, kan khawtlang nu leh pa tia min thlir te kan ni a, khang kawngah khan biak nuam tak leh mi lo dawngsawng thiam leh Tu te pawh bet thiam a lawm thiam nih te hi a pawimawh in kan hria. Chua chung ho tam tak zinga pawimawh leh a ka hriat pakhat chu inlungrualna hi a pawimawh hle in ka hria a. Khawtlang hruaitu Thawhhona tha lo hian khawtlang a nghawng a, mipui a nghawng a, a pawi em em mai a. Chuvangin thawhhona tha tak neia i lungrual taka thawhhona neih hi a pawimawh hlein ka hria. Khang ho kha kan sawi theih mai ni ta sela tha ang e. Khatiang hun lai han ti la Sanghnih pakua bawr chho a, khawtlang in hruaina in hruai lai vel khan ti teh ang. Khatiang hun lai khanin eng nge veng chhungah in hmalakna eng nge langsar zual deuh te awm em khang te kha awm a nih chuan min han sawisak leh ta che. A lo awm e. Nia khang lai khan mihring kan tlem a, helai tuna kan tlem zia lanna tur atan chuan tuna kan inkawm mekna lai biakin hmun tuna kan biakin hmun ngei te pawh hi khang lai kha chuan BSF an awm thin a, an chhuahsan a, helai hmun ngei pawh hi volleyball ben nan kan hmang thin a. Hei a sir tawn tawnah hian rangvaiin sei pui pui a awm a, helai te hi kan infiam a volleyball te kan beng thin a ni a. Chuta tang chuan mihring kan la tam lo a ni tih te pawh a hriatin kan ring a. Khang kan han tel ve lai khan theih patawp hi chuan hma chu kan han la ve a, VC kan nih lai term hmasa zawkah khan khulai kan veng Falkland East ramah khuan inhmun nei lo te tan mi sawmruk sawmruk sawmsarih chho vel niang a ka sawi chiang thei ta lo. Khang ho inhmun tur te kha kan han siam sak a, kan tel ve lai a ni a. Chu bakah hemi Local Council kan han nih hnuah te khan khi Health Clinic kan tih te khi khing te khi Kan hun laia kan tihchhuah ve a ni a, tihchhuah har khawp mai, nawr chhuah te hau tak khawp mai a, mihring kan tlem bawk si a, theihpa tawpin mla te min duhsakna zarah khing te khi kan han nawr chhuak thei a. Chutih rualin khu Falkland East lampang i kalkawng internal road te khu kan han nawr a, kan han lai tlang a, khu Falkland East lampangah te khuan a kawng chung zawk te khu kan hun laia kan tih tlang a ni a. Chutih rualin Hei kan vengah hian khang hun lai kha ta khang hun lai kha chuan PHE tui pipe hi a thleng tawi khawp mai a, khang extension te kha kan dil nasa kan um nasa khawp mai a, chungte chu kan hruaitute hmalakna in khuti lai khang hun lai kha chuan Tuna Falkland Park thleng khu kan ti tlang thla a, kungte khu a langsar zual a nia, engemaw neuh neuh te chu a awm a, amaherawh chu Local Council ang level ah hi chuan thil ropui tak leh langsar tak tihna tur tak tak hi awm tam lem lo va, chung ho chu kan han tih chhun tlem te kan han sawi lun theih ni ta mai se a tha ang e. Ka lo hriat dan ang khi kan vengah khian Falkland Upper Primary School te kan nei a, khing te pawh khi i bul tanpui niin ka inhria a, a dik em? Ka bul tanpui han ti la, khang local VC secretary kan nih lai khan kan hruaitute khang hun lai i elected member ho i VEC committee hmalakna in a kal niin ka hria a, a ram chungchang vela kha chu ka hriatpui lutuk lo va, amaherawh chu khang lai khan kan hruaitu hmasa kan chairman te kan vice chairman te khang ho kan treasurer te leh VEC committee ten hma an la a, chutiang chuan ih an han bul an han tan a, chumi hnuah kan englo nu khan kan a sak hnai erawh chu an complete zo lo, an complete chiah lo va, a sak chhunzawm erawh chu keini an han sa chho a, a insawn phei kha chu anmahni remruat anga insawn phei an niin ka hria a, khang zawng zawng kha ka va hriatpui ta lem lo va, amaherawh chu a sak leh a hmalak vel a hnu lama englo hmalakna chu kan hmalakna kan kut ken han tih lah a dik chiah lo thei tho bawk a, mahse engemaw chen chu hma chu lakna chin chu kan nei ve e. Nia khi school tha tak mai kan nei thei a, nangni khawtlang hruaitu kan lo neih hmasak te khatiang zar kha niin ka hria khi school te pawn hmun hma tha tak te an nei a, a lawmawm hle mai. Khawtlang hruaina lampang kha chu tikhan kan duh tawk mai ang a. I hla duh ber han ti ila thlan chu a har mai thei a, duh ber kha chu tam tak hla duh te kha i lo nei thei a, leh i Bible chang duh ber te kha min han sawi sak leh ta che. Hla duh ber an duh deuh vek mai a, khang tih te Pathian thu kan duh ber han tih te sawi tur tam tak awm a, Pathian thu te hi kan nun in kaihruaitu an nih avang hian. a tha deuh vek mai a, amaherawh chu rilru khawih deuh bik lai te hi chu a lo awm teh meuh mai a. Amaherawh chu ka duh ber ka ti ngam dawt chuang lo, amaherawh chu innghahna atana hman thin bik hi chu ka nei a. Psalm 37na changana i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang tih hi ka innghahna a ni fo mai a, i hun rei tak ka inah pawh hian ka tar thin a, tunah hian tar leh tur nge maw ni ka ti deuh a, ka la tar leh chiah lo a, ka tar hmasak kha chhe tawh a, chu chu ka inghah harsatna ka tawh chang leh hma ka lak chhoh hian kan hma hun tur hi thuneihna kan neih loh zia hi kan inhre chiang a mihring hi chu he Bible chang he Pathian thu hi hian min hnem fo a, Lalpa chunga i inghah pawimawh zia Amah ringtute chu amah a innghat tur kan nih zia hi a rawn sawi chiang viau ka hria. Hei hi inngah nan hian ka hmang a, ka tuipui bawk a, sermon ah pawh hian ka sawi chhuah zeuh zeuh hi ka nei thin a ni. Chutih rual hla duh bik han tihah hian hla te pawh chutiang tho hi ni mai a, hei tunlai hla chhuak thar tam tak hei rilru hneh deuh deuh te pawh hi a awm a, chutiang kan sawi vek sen a niin ka ring lo va, amaherawhchu Kristian hlabu lampang hi han Sawi zawk ta ila, Kristian hlabu number 261 na Isua neih ka duh zawk ro hlu ber aiin tih hi ka rilruah hian a khawih ve viau thin a. Lal Isua hi thlan tur a nih zia hetah hian a lang a. Sum leh pai ai hian Lal Isua neih a hlu zawk a, a ropui zawk bawk a. Chumi ni vang chuan Lal Isua hi thlan tlak Duh tlak a nih zia a lang chiangin ka hria. Chutih rual loh chuan ka eng emaw lungngaih deuh emaw kan neih deuh hian Kristian lambu number 438 na lungngaihna sual tinrengin min hual tih hi ka rilruah hian a awm thin a. Chutah a thu chang lai kan lak chhuah duh chu lawmna tak mai thinlung ka neih hi Isua min pek a ni tih lai te hi ka rilruah hian a awm fo thin a. Kan lawmna te, kan hlimna te, kan lungngaihna te hi Isua atang lo hi chuan tawrh zawh a ni lo a. Chuvangin he lah hi ka duh ber chu ka ti ngam chuang lo, amaherawhchu chu ka rilru min hnehtute zinga mi chu a ni pakhat a. Vawiin ka rilru kha lai kha kan sawi lang tel duh a nia. Min hneh thin khawp mai heng thu hmang te hian. Ni e, an sawi thin a, mi hausa nih kher kha a ngai lo va, Lalisua zuitu ni tur kha chuanin mi rethei te pawh rinawm taka Lalisua zuitu a nih kha chuanin enge mi ropui takah te an chhuak thei thin a ni. Zawhna dang leh ah chuanin Pathian thu ah hianin eng lam nge i tuipui ber a, enge sermon ah te pawh vawi tam tak thu te i lo sawi tawh in ka ring a, khang ah te pawh khanin enge thupui han thlan ngun deuh bik te i nei em khatiang kha i nei a nih chuan min han sawi sak leh ta che. Nia, a tuarna lam hi ka duh a, chutih rual ruah chuan min tawrhsakna avanga a rawngbawlna lam hi ka sawi tam berin ka hria a. A chhan chu Lal Isua hian min tawrhsak a, kan tan a thi a, a tho leh a, min kan tan engkim a tuar a, amah avanga nunga che kan nih avangin chung nunga kan che thei anih chuan min tawrhsakna hlut tak avang hian a rawngbâwl kan tih let ve theihna tur atan hian chuan a rawngbâwlna lamah hian tha kan thawh ve tur a ni tih hi ka rilruah hian a awm thin a. Chumi ni avang chuan he min tawrhsakna ka duh em em a, Min tawrhsakna a rah chhuahna tur, kan lan chhuah tir ve na tur a rawngbawlna kohhranah hian a rawngbawlna lam hi ka sawi zing a, sawi pawh ka sawi tam deuh berin ka hria a. Chu chuan a ken tel a ka hriat pakhata chu hei a rawngbawlna kan han tih hian nichina kan han sawi deuh zawk tak thil ang deuh khan rawngbawlna thu ah pawh hian he min tawrhsakna avanga rawngbawlna hlawhtling nei thei Kan nih fo mai a, Kohhran rawngbawlna hrim hrimah pawh hian rorelna fel zawk te, rorelna dik zawk te, rawngbawlna tha leh famkim zawk te kan neih theihna tur chuan a rawngbawlna lam hian ka lung hi a len deuh hlek thin a. He a chhan chu sawi tak ang khan a min tawrhsakna vang, a tawrhna lampang rilru a hneh em vang pakhat te pawh a ni a. Chu lam chu tlangpui thu hian ka sawi tam deuh berin ka hria. Falkland Presbyterian Kohhran hei Media and Documentation Sub-Committee te hi enge i lo hmuh dan te kha min han sawi sak leh la, enge an thatna lai te, that lohna lai te khatiang kha ngaihdan i nei kan ring a, min han sawi sak leh ta che. Lo awm e. A hmasa berah chuan tha ka ti han ti ta ila, awi lo mai thei a, min fakawm hle in ka hria a, a that lohna sawi tur tunah rih chuan ka hre lo. Tun dinhmunah chuan a chhan chu In thil tih kan hmu a, in hmalakna maw kohhran hmalakna engkim kan hmu a kan hria a, chuvangin a chhiatna emaw a that lohna lam hi sawi tur pakhat mah ka la hre rih lo va, ih in ti tha hle in ka hria. Chumi ni avang chuan kohhran committee pawh hian a ngai pawimawhin a dah pawimawh khawp mai tih kha kan sawi tel duh a, chuvangin nangni media lampang sub committee documentation committee hi Kohhran tan inhlu mel lung pawimawh takin ni tih hi kan sawi lan duh ni ta se la. Chuvang chuan tun dinhmunah chuan in tha tia ka rawn sawi chin leh Kohhran tan inhlu tih hi ka sawi theih ni mai rawh se. Kan lawm hle mai. Hmasawnna tur tam tak te pawh la awmin a rinawm a, chung kawngah te pawh chuanin Kohhran ina a support na te kha kan dawng zel turah ngai ila tiraw. Tin a tawp lampang kan lo hnaih dawn tawh ang a, a tawp khar nanin enge sawi duh leh pawimawh hei lo zawh hmaih te pawh kha kan lo nei thei a, khatiang i vei zawng te kha min han sawi sak leh ta che. Lo awm e. Nia sawi tur tam tak awm thei ang a, amaherawhchu a zawng zawng sawi sen a nih in kan ring lo va. Hei Kohhranah hian kan tlin tawk leh phak tawkin kan tel a, rawng kan bawl ho tlang a ni a. Chutih rual chuan kan rawngbawlna hi inang lo a, a inchen lo khawp a ni. Hei a hming keini hi Kohhran upa kan ni a ni mai a, Kohhran rorelah te administration Engkimah a reltu leh a fawngvuantu kan ni teh meuh mai a, kan rel tur chin kan rel a ni a. Chung kan rel a, a hlawhtlinna chu Kohhran ho mawhphurna, a ti hlawhtlingtu chu Kohhran ho te kan ni a. Chumi ni avang chuan kan pawimawh dan hi a inang tlang vek a ni. Chumi ni avang chuan Kohhran hi kei ka mimalah hian ka dah lian khawp mai a. Kohhran hi ral thlir chi niin ka hre lo. A ral atang hi atang hian thlir lo ila, a tak hian luh khung ila, enge kohhran a nihna hmu fiah tur hian tel ngam ila ka duh khawp mai a thinin. Hei ko mi tam tak hian kohhran hi an sawi thin a, ah a nei nung nung emaw khatiang a thawhlawm thawh thei thei duhsak tih zawng emaw khati zawng te sawi hi awm thin a pawi hian ka hria a. Vawiin ka sawi duh erawh hi chu khatiang a ni lo a ni. Kohhranah hian tel ila hei Falkland Kohhran hi chu kan hria a, mikhual leh khual lo hi kan thliar lo. Kan Kohhrana tlangnel rawn tel tam apiang hi Kohhranah hian rawngbawlna ah pawh ni se, a rawn tel tam apiang hi neitu thinlung an pu mai a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a, keimahni Kohhranah hi chuan chutiang khawpin Kohhran hi bel ngam ila ka duh a, pan ngam ila luhchilh ila ka duh khawp mai a. Hetia sawitu tam tak ka rilrua zawhna lo awm fo thin chu heti zawng hian sawi leh ta ila. Kohhran hlutna hi Kohhran ho hian kan ngaih pawimawh a pawimawh viau in ka hria a. Ti hian sawi ta ila, Nausen kan niin kan nu leh pa te min enkawl a, Kohhranin min hlana baptisma min chantir a ni. Chu chu a bul a lo ni ta se la, a dawt leh ah Sunday School tha tak Kohhran in min din sak a, chutah vanram kal kawng kan zawh theihna tur kawng Sunday School ah tam tak min zirtir a. Chutiang zawng zawng kan zir tawh hnuah dan chhungah min la lut a, Kohhran a mipui tling ni turin chher chhuah min tum a. Chutah chuan Kristian thalai pawlah rawngbawlna hun tha kan that lai hun zawng zawng kan la nei a ni. Chutah kha mi huang chhunga telna hun atan Kristian thalai pawl a la awm leh zel ta. Chutah kan han Kristian thalai pawlah kan han tel tawh lo a, kan han kum bithliah avang ten kan han chhuahsan leh a. Kohhran pavalai pawl tha tak mai kan la nei leh zel ta, a bikin mipa tan, hmeichhe tan chuan Kohhran hmeichhia te la awm zel ta. Chutiang chuan ringtu nun kan puitlinna turah hian Kohhran hian nasa takin ih kan nun hi min zirtir a, min kaihruai a. Chutiang chuan nupui pasal kan han innei dawn ta. Chutah Kohhran bawkin min neihtir a, min lawmsak a, min chawimawi a. Maw, chutiang dinhmunah chuan kan ding a ni a. Chutah kan han upa a, kan han tar a, kan han hrisel lo a emaw, kan han eng emaw zankhat mitchhin kan han tawk a. Kohhran bawkin kan ruang chungah min thlah a, min vui a. Thlan khur thlengin Kohhran hian min umzui a ni. Chutlai ka rawn sawi lan duh chhan zawkah chu kan pian tirh tuisik kan nih hmain kan nu leh pa Kohhranah min neih tir a. Kan rawn piang a, Kohhranin min umzui char char a, nun kawng dik. zawh turin min buatsaih chho zar zar a, chutah kan thih thlengin vanram kaina tur thu tha min zirtir a, thlankhur thlengin kohhran hian min um zui a ni. Chulaia chu tam tak hian kan hre fuh lo deuh maw hi ka ti thin a, kohhran hlut zia hi chu khatiang kha a lo ni ta. Chuvangin kohhran hi bel ngam ila, kohhran hi pan ngam ila ka duh khawp mai a. Chuvang kan sawi tak ang khan kohhran hi chu a dai thuk apiang, a pan ngam leh hnaihtu apiang hian hlimna an hmu thin. Thu tak thlarauah pian tak takna an hmu thin. Chuvangin kohhran hi member te hian i hlut zel ila, kohhran ho hi ngai pawimawh zel ang u tih hi chu tun hunah hian kan chah duh lawk, kan chah duh a kan sawi lang duh a nih chu. Ni e, kohhran hi a pawimawh khawp mai a, kan thlarau nun ringawt lo pawh nitina kan nun kawngah te pawh enge Hlawkna tam tak min petu te leh experience tha tak tak min petu te a niin ka hria kohhranah inhman hi a pawimawh hle a ni. Awle, khati zawng kha tun huna Upa H Malsawmtluanga kan kawmna hun kan neih theih te chu a ni a, in lo hlawkpui ve ngei kan beisei a, lo thlirtu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi e.